Invite chibai vekule Simple English mizo YouTube channel tang le Facebook page tang chibai vekule voina point ni te kan pantang kai le nge the dur sap tong kan zir do na voina kan zir dur te hi itang kai pui nge dur te ani do na wangin he video hi a top thing lo en chuak ro ti chom video en pa khanin lo soi ve dur chen ka som tak je che ni chu tinga iti na chuanin sap tong a mai son nge yang ti chuanin kan tan man he ka YouTube channel hi Thai ti zong te ni chuan mi lo subscribe sakla ti chuanin he video po hi mi lo share sak tur chen ka som tak se cheni ole tu an lo tan nga la kangai che ti hi sap tong ing ting an so yang tin comment la ma min so ta ti chuan apani na po hi min so ten ngal bokani kangai che hei chu atlang pui thuin mi tam zo chuanin sap tong ing kan train ka ringani kangai che ani chuanin MISS miss YOU I miss you om je chu kangai che ti na ni mai ni an bial nu emo an bial pa emo atianga hey kangai che I miss you atianga an sei na khanin hey hi kan mang thin tro ti chuan sap tong I miss you kan ti hian in tle min a chante a thuk zok emu chu ti de karil ru ate om thina tlang puin mi zo kai mani mi zo society chuan in I miss you ti chu ala re ti chuan in hei hi kai pon ka ngai che kai po in ka ngai che khatinga sap tong an soi don khanin heting hian in formal takin native hawin an soi dan hian in kan soi theini entinan mi pakhatin ka ngai che min ti ta kai pon ka ngai che tia toy fel ata kan soi du ni chuanin heting hian in kan soi thei ani so do I tiang po hian kan soi thei ni so do I ka ngai che ti chuan hetiang po hian kan la soi thei tho ni I miss you too I miss you too kai pon ka ngai che ani chuanin so do I ti chuanin I miss you too kan ti thei ani ritheme ma se helaya kan fe tur chu kai pon ka ngai che khatia kan va ti top khan afu thei don lawa ma se hemi hi min an soi masa ani chuanin mo hemi te hi an lo soi masa ni chuanin kai pon ka ngai che tia kan ma soi na khanin I miss you an mang ni chuan so do I emo I miss you too kan mang thei ni hei chu nangma du zok i mang thei ani tro itana all sam zo lo kha mangla kha chu nangma thu ni se ti chuanin itan karin om zelang an thiapa phat pon abial nu kha fiam lom abial nun itan cho karin om to ang atia chuanin chu ka thiam pa chuan abial ne na chuan lo khomi lo de ka fiam ang cho tia ole thi voi ang sai sei na nge thi ne itan cho karin om zelang ti kha voi ang za di sei na nge tia thian nu fon ni sar sungin voi thum ha tia fiam thuin ani nel to an nge zo na rei to thin rim lo ani itan karin om zelang ani chuan tinge sap rong gan soyang itan karin om zelang ani chuanin I will always be faithful itan ani chuanin for you an ziak te deu mai ding aleng lo palang I will always be faithful for you ti mai tur ani itan karin om zelang I will always be faithful for you ti mai tur ani isuanin kaipo itan karin om zelang emo kaipo in itan chau karin om zelang khatianga kan soi duna khan he tiang hianin kan soi thei ni kaipon emo kaipo itan karin om zelang ani chuanin I will always be faithful for you too
cái po itan karin om zelang ni chuan I will always be faithful for you too ti mai tur ni ifre thiam em har salo dro kangai che ani chuan I miss you cái pon kangai che ani chuan so do I emo I miss you too ti mai tur ni itan karin om zelang ani chuan in I will always be faithful for you ani chuan in cái po itan karin om zelang ani chuan I will always be faithful for you too ti mai tur ani re thiam em ole I will say Mizo part please say English part okay kangai che ani chuan eng tinge sap tong kon soyang kangai che okay very good cái pon kangai che ani chuan no deuin an soi chin te okay ni mi lo la okay itan karin om zelang ani chuanin mizo sero le okay very good cái po itan karin om zelang ani chuanin okay very good soi thale mai ole ka hlianga ti chuan ka du ber patni kan so tang cho manem cái pon ka ngai che ani chuan ki sap tong soyang okay very good ti chuanin itan karin om zelang ani chuan sap tong ting an soyang okay very good I will always be faithful for you pronunciation chu faithful ti tur ani rin om ti soina khamo chuanin hai cái po ang chi khatianga sap tong an soidu ni chuan thi awo thu hi atto pera da mai tur ni entinam kalau kalang ani chuan I will come ani ta ti chuanin cái po kalau kal do ni chuan I will come too ka atop na khanin cái po tia kan soidu ni chuan sentence top na khan kan ta ani chuanin kan soitum kha afia mai do na ni rithem all sam tro sap tong hi rin ai na all sam dei tro zir chun zomang o kate line ka thian tenen kan in biru siak thin kate line ka thian tenen kan in biru siak thin ite line i thian tenen in biru siak ve thinem kan te lai chuanin ka puk ten hianin kan in ka pa kan do thina ti chon silai lem te pon i se tro han don kir cha hianin angai om lam lamani tunang hianin hei kan kumin te azir to ta tiang lo theilowa na tho ang chi hi angai ve silon te lai ka chuanin in chai in fiam cho ai in buat ang chi kha kan na pui ber ni thina tro han te lai chuanin ka te line ka thian te nen kan in biru siak thin ani chuanin tinge sap tong in kan soyang ti chuanin ka te line ka thian te nen kan in biru siak thin ani chuanin we did in biruk siakha hide and seek ti termo hai hi in biruk siak ti soina ani we did hide and seek sorry SEEK ti tur with my friends when I was young. We did hide and seek with my friends when I was young. Jechu kate lain ka thian tenen kan in biruk siak thian ti na ani mai ni kate lain tia kan soi du na khanin when I was young hi kan mang thai ani chuanin kate lain ka thian te zinga kate ber engtinge sap tong kan soyang kate lain ka thian te zinga kate ber ani chuanin I was the or something saying I was the smallest one among my friends when I was young ti mai tur ani when I was young
ka te line ka thian te zinga ka te ber ani chuan I was the smallest one among my friends when I was young ti mai tur ni hre thiam ole ka te line ka thian te nen kan in biruk siak thin ani chuan in we did hide and seek with my friends when I was young ka te line ka thian te zinga ka te ber ani chuan in I was the smallest one among my friends when I was young ti mai tur ni hre thiam ole mizo party lo soinga sa party muang changi lo sei ro tle min sei dewa dang ai nei chu ka te lai ka thian te nen kan in biruk siak thi ni chuan in 1 2 3 go okay very good ka te lai ka thian te zinga ka te ber ani chuan okay sei thale mai voi khatin sei gol chin o sa pha chau hi we did hide and seek with my friends when I was young parukna I was the smallest one among my friends when I was young thiamem ol samtro kan hlia chin ange sei thiamem masu ka te lain ka thian te nen kan in biruk siak thin ni chuan tinge sap tung sayang isai diken okay isai dik chia lo ni pon lo en don ro he bi ni chuan ka te line ka thian te zinga ka te ber ani chuan tinge sap tung sayang okay very good I was the smallest one among my friends when I was young ti mai tur ani voina kan zir ho te hi lo en non la ti chuan i en pa khan lo soi tur chen ka som tak se chen ni ti chuan in ka video en tu then khari chuan in notebook in nei ta khan in lo siak thina in lo not thina atha khop mai ti chuan ka tiang pho kha lo en non tur chen ka som tak se chen ni he video po hi lo en non la ti chuan thai ti jong te ni chuan in min lo share sak tur chen ka som tak se chen ni ti chuan ka soi thian khan in ads te awmani chuan in fak na khamo YouTube chen kan hamal min pek na nia khang ads te kha lo en chuak tur chen ka som tak se chen ni ole next video kan hmule do ne bye bye